Doctor Lucifer-a. Ka pu chungah hian ka lawm lo ngawih ngawih. Mi an tu an fate chu hming mawi thei ang ber an phuah a. Kei ve chu ka sual lai pawhin Lalhumsuali ka ni a, ka fel lai pawhin Lalhumsuali bawk. Ka hmingah hian ka lung a awi thei lo hrim hrim. Suali tia min han koh thin ngat phei hi chu min kotute hi chhut lawl ka chak thin. Chutah ka naupan phu lovin mipa duh deuh ka nei a, mahse min la hnawl char char. Ka pa in kan damdawi in hi enkawl tura min duh miau avangin nurse niin ka thawk a. Kan damdawi in hi a lar a, thawktu pawh kan tam. Doctor hmel tha mahse thinchhe tak hmeichheu ina an duh ruk em em chu ka vei ve hle. Mahse min hmuh tawh chuan a kalsawn nal nal zel. Mahse ka beidawng dawn lo, ka ti buai char char tho ang. Min la duh ve ngei turin ka siam bawk ang. Hei Doctor Lucifer, ka au loh loh. A kal lai tawp chawtin a rawn hawi let. Tikhan min ko tawh suh naupang nghal, a rawn ti hluk. An pu fanu ka neihna angin tu maiin min ti buai ngam vak lo. In ngaizawng tawh ang, tinge min duh ve miah lova, ka hmel tha a, ka hausa bawk si, ka ti zuah zuah. I hming kha i thlak hunah kan ni dawn a nia, nui sukin a rawn ti nih chu. Hmela, ka hming hi hmusit suh aw, ka ti vak. Ka hming hi thlak te chu ka duh ve reng. Mahse ka pa a tawn luai vangin ka thlak thei si lo. I ler hma lutuk a nih kha, a rawn ti leh. A pawi em ni, kum te chu number mai an tih kha, keimah ni lo pawh an inngaizawng ve tho. Hei min duh lo mah la, ka ti buai tho tho vang che. Lalhumsuali, Lal beidawng ngai lovi ka nih hi, ka ti vak. Ka beidawng dawn teuh lo, min rawn melh hrawkin i pian a tlai lua e, a la rawn ti nih chu. Ka thinrim lutuk chu chhuatah ka zuang auh auh. Amah zuitu nurse te chu tula hawlh parh vek a nia ka duh ni. Cabin ah a lut daih zui. Thutthlengah chuan ka thu a, ka bula mite phun sep sep chu ka hre pha reng. Pu ber fanu an tia, awi a hming a mak zia chu. Lalhumsuali an tia, a van duai bik e, hming mawi deuh a nei ngai dawn si lo. A dam chhungin Lalhumsuali a ni reng dawn si a, an tih chu ka ngaithla a. Ka pu ka haw zual sauh. Insik nawk nawkin banah chuan in lam panin haw turin ka insiam a. Lucifer-a car darthlalangah chuan humsuali ta tih ka ziah sak hram kha. A rawn chhuah hunah a haw mai mai ang chu. Ka pa ka rochan ai mi pe rawh. Inchhung ka luh rualin ka ti nghal vak. Ka nu nen an tarmit phen atangin min rawn en. U chang phawh sual an ang ka ti tak tak. Enge i hriat leh tak rochan ai i nei lo. Hmeichhia chuan em leh thul bak rochan in nei ve lo a rawn ti a. Ka nu nen chuan an nui vur vur. Mi pe vat mai teh, ka hming thlak turin ka kal dawn, ka ning tawh ka hming avangin ka bial pahual pawhin inngaihzawn a duh lo. Tunge mahni fate hmahun ngaihtuah lek lova hming phuahsak maksak turin ti che u. Ka kalna apiangah leh kan inchhungah ka fel lai ber pawhin Suali min ti a, ka sual hmel ngawih ngawih. A ngel tuk hial pawhin thil tha ti mah ila Suali ka lawm e an ti zel te hi ka kham tawh. Ka hmel that lai te, ka hmel chhiat lai te thlengin hum sual dai ka ni leh a, ka kham khawi newspaper ah ka hming thlakna ka chhuah tir dawn tiin ka thu hnak. Hming thlak a tha ngai lo, i pu thi ta te kha ngaihtuah ve rawh a tih chuan ka ner nasa hle. Ka ngei alawm, hming nalh lo tawk common lo tawk min phuh a, a ni lah ka hauh phak lovin a awm leh daih a. Taka pa Lucifer-a chu min tihpui rawh aw. Naktukah min pui ngei ngei ang che ka tih chuan ka nu nen chuan an nui leh chiam. Tunge chu chu ni reng reng, i tawng theih tirh atangin kum tin mipa duh i nei a, tumah in an la duh lo char char che hi chu a mak ngawt mai, i lo hmel tha lo nge a tih chuan ka hmui ka ti pawr vak. Saw kan damdawi ina mipa lar leh lak ber, he zawl khawpuia lar hat saw mawle, min hnawl ve ziah min pui ngei ngei rawh aw pa tiin ka tho chhuak. Kan zawhte bawng hnute lo liak hlep hlep chu ka room pan pahin ka beng bu lawp a. A bawng hnute in laiah chuan a lu a inphum vum mai. Lalhumsual, ka nu chuan a rawn ti vak. Rang mang khengin u Changpawsi chuan ka room ah ka sawt lut auh auh. Zan ka han mu te chu ka tawngtai nasa tawp. Lalpa mite tana thil tha ti mah ila lawmthu min hrilh pawhin i duh loh zawng ka ti emaw tih turin Humsual min tih vek loh pawhin Suali min ti zel a. Ka duh vang reng a Lal Humsuali ka ni lo tih i hriat kha. Ka pu kha min lo hrilh sak la. A tunu hi a hming min phuh avang hian miten min nuih zat hle in a tunu hi a pu chungah khan a lawm lo tih min lo hrilh sak dawn a nia. Tin hei kum 80 chhung kum tin mipa ka bem teh apiangin min hnar zel a. Hei hi engvang nge tih ka hre duh. Tin, tunah pawh hian ka mipa hmuh tawh zawng zawnga ka duh ber leh hmeltha ka tih ve ber ka bem mek a. Mahse, ani pawhin ka dam chhunga ka put he ka hming khawvel mitena an put atan pawh an duh lo. Misual koh nana an hman ka hming hnai sai lo vang hian min hnawl a. A na ka ti hle a ni. Khawngaihin min duh ve theih nan zawlai dil ta hram rawh. Chu zawng zawng chu ka rawn dil e Amen tiin ka mu tha nghal sawt sawt. Naktukah chuan ka pa puihna hmangin ka ti leh dawn khawp. Ka pa tawn ti khan a ni lo, a office ah sawn va lut la, lo chhuahpui rawh. Chuan ka in helai atanga rawn chhuakin a dang chu ka kutah dah rawh tiin ka nawr dawt dawt. Thenkhat chuan ka pa hi ka zah lo an ti mai thei. Mahse ka pianpui ka pian tirh atanga naupang harh. Kum hnih ka nih hma ho atanga kan zawhte phit hlum thei kha ka ni a. Ka pa chu Lucifer-a office ah chuan a lut ta. Nghakhlel zetin khi vur vur chungin an lo chhuah hun ka chang ran. Ka pa thu chu a hnial ngam dawn lo tih ka hria. A tawp a tawpah chuan an rawn chhuak ve thei hram a. Chu veleh thil tul tih awm tak chuan kalkawng en miah lovin ka phei vel a. Kan inkarah pen ngai vel bak loh a awm tawh lovang tihah chuan ka ke rap sual luiin ka vir phei nawk nawk. Ka bawh dawn ngei tiin ka rilrua nui var var chungin ban phar chung leh mit chhing chung chuan ka hmui ka ti pawrh. Mahse amah ka dai tep tih chuan a lo awm sawn thut a nih chu. Ka in control thei tawh bawk si lo. Chhuatah chuan ka bawk thlawp. Ka kut ka phar ngaiin a la awm bawk a. Aw Bawihte, i tha em? Ka pa chuan a rawn ti. Ka tha ta reng amawni? Lucifer-a ka en chu file kengin min lo bih chhuk ngur mai. Chutah, i tluk dawn pawhin i hmui ti pawrh tawh suh. Khawiah emaw i intauh palh chuan i hawi kawh vuam mai ang tiin a kalsawn nal nal. Pa, nangmah avang vek tiin ka au chiam. Bawi, a duh ve lo che a nih kha. Chu bakah i la naupang bawk. Ngaihzawng nei rual pawh i la ni lo, a sawi kha a dik chiah. Khatia mit chhing chunga hmui i tih pawrh vuah reng chuan mi in ramhuai piangsual emaw an ti che anga an hlap let tawp mai ang che, tiin ka pa chu nui bawk bawk chungin a kalsawn. Ka ngei hle. Lucifer-a kalna lamah chuan phei lehin ka zawng ru dak dak. Chutah inthlakna room-a a lut chu hmuhin ka pan vat. A taksa ka hmu chak bawk a, a remchang dawn lutuk, ka khi vur vur. Thawm dim tawkin kawngka chu ka hawng dek dek a. Awi leh, a kawr a lo phelh a, a doctor form a ha tur a taksa'n insiam vel chu hmuhnawm tham tak a ni. Chutia ka lo thlir tui viau lai chuan, Enge i tih a? Tih ri ka hnung lam atangin a rawn chhuak. Ka lu kawngka ka rawlh luh lah ka la chhuak thei mai lo leh nghal. Ka phawi rualin rang zetin ka tlan chhe nal nal. Lalpa, ka thaw kawk kawk mai. Kha doctor pa kha a rawn kal hun lo tak zet. Chhunah damlo a tlawh kual lai chuan Rose par nen a office bik tukverh zawn thingkungah chuan ka lawn ṭawih ṭawih a. Min duh ve tawh tur hi a ni ringawt. Mipa min bemtute duh lova amah ka thlang te hi hria se a lawmawm nen induh vei khanglang lutuk. A tukverh zawn thingah chuan ka thu ran mai. A sang ve bawk nen hnuai lam chu ka melh duh vak lo. Chutah a kawngka inhawng a, a rawn pen lut ka hmuh rualin tukverhah chuan Rose chu ka vawm lut. Mak tih hmel zeta chharin tukverh lam a rawn hawi, min hmu chiah chu a tum deuh hmuk. Enge i tih zawng emaw i inti em ni? tiin tukverhah chuan a rawn dak. Ka lo nui var var. Chhuk vat rawh, savawm sahuan atanga tlan chhuak emaw an tih che anga an kah hma che in a rawn ti leh. Nui uar uarin. I tan chauhte inpumpek chung zelin ka rawn lawn beiseina thingkungah. Hmangaihna rose par i tawn tur ka rawn vawm lut tukverh ah. Ka hmangaih em che avang hian e. Tiin melody hla chu ka sak khum awt awt a, a haw leh mai mai ang chu. Sawi ang chiahin a meng rum hle. Chutah a dawhkana apple chu rawn la in min rawn vawm ta mai. Ka inrin loh lai a ni bawk nen ka indan tumna lamah ka tla a, ka au luah luah. Leiah chuan hnang awl awlin thawk tumin ka bei a har zek leh nghal. Damdawi in pawn a awm leh ka tla lai hmu ho inchhung awm te chu rawn tlan khawmin min buaipui. Ka hnung chu ka hnang bawk nen an chum deuh det det. Lucifer-a pawh chu hmanhmawh zetin a rawn tlan hlawk hlawk. Chutia min lo bawr luih luih a hmuh chuan rawn nek sawnin min pawm kang lawk. Damdawi inchhung lamah chuan min tlan luhpui nghal dawr dawr bawk. Ka thaw tha thei lo nen, ka hlim bawk si chu ka nui ri thei lo insang kual vel nen. Ka mawng atang chuan ka vawih pawng mai. Lucifer-a chuan min en nghal vat. Ka hmai a sen vek tawhin ka ring. Thaw ka har si, ka che thei bawk si lo. I va vawih uih ve, tuah reuh lutuk. Tunge thingkungah te lawn ngai, hmeichhia i nih kha inhre ve ta che, a rawn ti hmuk hmuk. Ka hre ve reng alawm le, nangmah vangin tih loh tur ka tih phah anih hi tih hrep mai ka chak, mahse ka la tawng thei ta chuang lo. Na viau mah ila min pawm phah a, ka hlim veng veng thei nia. Damlo khumah chuan min mut thlain min buaipui zung zung. Ka thawk zia awm nan ka hnung leh ka awm vel te chu a zut. Ka hnute a dai avang chuan a kut chu ka theihna zawng zawng sawm khawmin ka beng hlak. Lo awm mai mai rawh, ui leh tur si chu tlak thlak loh mai tur. Ka duh vang rengin he i awm dep zet hi ka khawih lo, a rawn tih chuan ka ngei hle. A dep bawk lo. Oi, nangmah vang vek, engvanga min vawm nge i nih tiin ka ziaawm deuh ta bawk nen ka melh kha kha a. E, ka hre leh si, min duh ve chiang, min bem thiam lovin apple hmangin min thlem i tum a nih kha. Rem i hre tawp tiin ka nuih vel uar uar a. Ngawi hmak rawh, ka duh lo che, naupang i nih kha. Kha aia na a, ka vawm leh nghal lo che, a ti hluk hluk. Bawi, i tla tih ka lo hria a, i na viau em, khawi maw? tiin ka pa chu a rawn tawng luh tak avangin kan inbiak zawm thei tawh lo. Ka pa lah chuan ka hnung chu dim lo zet zetin a rawn khawih. Ka pa ka hnung kha a na dim rawh, tiin ka au tuar tuar. Pu Tawn, khatiang kha chuan a hnung kha i tihnat belh ang, khawi keimahin ka enkawl thei alawm. Lo hahchawl rawh, Lucifer-a chuan a lo ti vat. Ka pa pawh a chawl hram. Ka dam dawn emaw tiin ka lo tawng zuah zuah a, ka pa lah in ka fanu a nih hi kan dim ange tih ngaihtuah lovin a duh tawkin min chum awk awk. Thi rawh se a ti emaw ni, mahni ril a rah na tuara chum be awk awk a ni sia. Chutia na ka hriat chian takah chuan ka ban ruh pawh a auh tih ka hre tel thei. Lucifer-a chuan min tuam sak mual mual. A thinchhiat tehlul nen a kut erawh a dam dup thung. Na miah lovin a tuam thei nia. Beiseina thlawn min pe tur chuan ka phal thei mawlh lo che. Ka hmangaih leh duhzia che hrilh nawn i ngai tawh lo. Min duh chuan ka duh che ti ve mai la, tiin ka kut na lo lam chuan a hmaiah ka khawih sak. Ka kut chu a vai thla nghal hluk. Awm mai mai rawh, i rualpui deuh bem rawh, naupang nghal, tiin a tuamna chu a kilh bet a. Ka rualpui ka duh hleinem, val senior duh hun lai a nia, chuvang chuan nang ngei hi le buih sup tiin ka kut chu ka en a. Hmangaihna avanga ka na tawrh a ni si a, ka ti dam phal ngut dawn emaw ni le aw? Hmangaihna chuan nunna pawh a la thei an tih kha. Lucifer keimah a i sul hnu min hnutchhiah hi a va romance khai ve, dangdai tawp tiin ka kut chu ka lek zauh zauh a. Ka pa in min lo signal zeuh zeuh te chu ka hmu reng nain engah mah ka ngai duh lem lo. Ka fa rual lek i nih hi ngawi rengin i kum rualpui deuh bem ang che. Min ti buai reng hian he damdawi inah hian awm i tum em ni? Midangin an hmu ve vek che tih hria la, a ti nghet chat. Don't worry dear future husband, tuna i fa rual ka ni a, nupuiah min nei la i nupui rual ka ni leh mai dawn alawm. Tha viau lo maw? Nang doctor, kei nurse, Tik tok te kan ti dun ve ang a, tha dawn lutuk. Ka ngaihtuahna tha i ti tih ka hre vek, ka tih leh chuan hahthlak min tih hmel zetin min en. Ka duh lo che, capital in i hria em? tiin a chhuak leh nal nal tawh. Bawihte, kan damdawi ina doctor tha ber kha i ti a zo ang e, chheih buai tawh lo teh, ka pa chuan a rawn ti ve. Ka chheih buai pawh ka hre lo ve, ka duh ka tih mawlh mawlh kha. Pathian pawhin kan duh dana hun kan hman a phal a, sual lam ti lo turin min duh. Sual pawh a ni lo, enge ka bem ve nih kha? Kum te chu number mai mai a nia, puitling deuh pasala ka neih i duh ve lo em ni? Ka hming Lalhumsuali ni mah ila, ka pasal a hmelthat phawt chuan mi chuan Lalhum Vannei min ti tawh dawn alawm. Thawnkhat kawrin bungruk chang sawng pahniah chuan thil engkim tih ka tan a thiang tih a nih kha. Ka mipa duh zawng zawng zingah pawh a ni chiah ka bem a, enge sual? ti zaih zaihin ka pa chu mit kan zeuh zeuhin ka en. I thusawi lai khan i zak ve em? I duh lai chang chauh kha la lovin, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo tih a nih kha. Chuvang chuan engkim tih hi a tha kher lo. Ani pawhin a duh loh che kha, hum sual nih i duh loh chuan i hming kawkalh zelin che rawh. Khatiang kha chuan a ning vat mai ang che. Ka fanu eng pawh ni se i Pathian thu duh lai i lak chhuah avanga sual thupa chawina i nei ngai a nih kha, a rawn tih zawm. Ka patawn chu a ngai lo, sual ngaihdam theih loh a nei lo, ka sual zawng zawng aman min tlak sak i tih kha. Ka mipa bem mai avangin kei hian thil sual ka ti lo aw, ka mu dawn tiin puan chu sinin tukverh lam ka hawisan. Lucifer, ka tibuai zawm zel dawn hi a ni tawp. Tlai lamah ka pa nen kan inphur haw a, ka nu chuan min lo hmuak leh, Bawihte, engati nge i inhliam leh tak? Thla khatah hian vawikhat tal hi hliam i nei ngei ngei. Tunge i chhun ni? I mizia te lah hi hmeichhe mizia ni awm lova mawi a ni. I harh si, khawih theih loh lah hi i nei lo. Mi insualpuiah pakhatna i la a, mipa ho tih buaiah i hming a thang nasa. Mi nu hovin vawi engzat nge min rawn hrilh tawh pawh hi ka hre lo. I vah chhuah lehin khawlaiah i awrawl, motor ai pawhin a rin thu ka dawng cham chi bawk. Damdawi inah lah ni se damlo ho muhil thei lo lekin i tibuai thin tih ka hria a nia. Insum ve tawh teh i la naupanga an en liam mai mai che a nih hi. A tawpah thil tha lo i tawng ang tih te hi a nia ka hlauh ni. I la tawng thei tel leh nghal, insum ve teh. I pu hian i nungchang tur hi a hre sa nge, i hming pawh mi zawng zawng mak tih tur a lo phuah a ni, a tih chuan, Nu, ka ti vak. Nang pawh i nih ve tho kha, ka pa nen khawkhat nula leh tlangval harh in ni thin tih ka hre ve tho. Ka pu sam in hal sak tih pawh pite in min hrilh vek. Ka pi halem ui in pe bawk, min hau reng reng suh. Sial rangin sial rang a hring a, sakawlin sakawl a hring an tih chu kan chhungkua ngei hi a nih hi. Kei chauh min hau suh u. Ka kut te a nat hi intawng apiangin a nat belh ka tih chuan ka nu chu a ner vak. Room lamah ka luhsan nal nal. Ka kut a na bawk si a. Engtin nge aw Lucifer-a ka hmu thei tawh lo mai ang tih te chu ka ngaihtuah. Mahse ka kal lui tho vang. Engmah in min dang dawn lo hrim hrim. Chaw ei lai te chuan ka kut a na bawk nen, ka hman thiam lam kher a ni bawk si, ka nu in chaw min barh tawh. Lalhumsual, ang tha ve ta che, i ka kha a zau tehlul nen, zau deuhin ang rawh, tiin fian chu ka ka ah a rawn hnawh lut pawp. Mi hi a dim lo sawk sawk thei a nia, ka nu deuh fawki hi chuan. Zan lamah ka zirna bu chu ka en. Ka pa vang vek college te kal ve a duh tawk a sapatal ka chak nen. Nakinah i la enkawl dawn a, tun atangin inzir a ngai chuti kha ti de de dei dei a tih vang vek. Mahse lal chhe lova ka hmuh phah a, pawi ka ti em em lo. Match lam hi ka nin ber a ni a. A chang phei chuan ka chawk peih lovin kan thenawm naupang te hlawh pehin a rukin ka chawh tir thin. Ka patawnan min la man chhuak lo hlauh. Hey, Doctor Lucifer min lo nghak. Ka ban tuam chung chuan ka tlan phei hlawk hlawk. I kut a nat kha engvanga rawn kal nge i nih? I pa bulah va awm rawh, buaina ral lian a lo ti hluk. A bula doctor pakhat chuan, Suali ka bialpa a nia a tih chuan ka hming a lam dan avang chuan ka sual a kai chhuak. Aw, a bialnu ka nia, chu bakah in la innei lo a ni lawm ni? Doctor, Suali min ti ta sa sa, hei ka pa min va pek lawk la, ka kut a na sia please help me ka ti kher. Za lo zet a nuiin file chu a la a, a kalsawn tur chu lei ka chhuah khum hram pek. Lucifer-a lah chuan min lo kalsan nal nal zui. Ka um zui vat, I hmeltha ka ti, ka bialpa ni rawh. Ka hmeltha ti rawh, ka bialpa ni rawh. Ka zei, ka zei, ka zei an ti thin, tiin a hnung lamah chuan tlan titih a um pah chuan ka zai leh. Hei, an ka nem ka hlan che hi, a thlawnin tham ral tir i tum ami? ka tih chuan min rawn melh hrawkin, Kalsawn rawh, ka rep ro mai ang che. Naupang nghal, nang ang hmeichhe naupang hi ka ngaina lo, tiin damlo ho awmnaah chuan a lut zui. Doctor Lucifer-a, Bai Mawitei Bawitlung, Ngaina lo mah la, keimah ang naupang hian nang ang putar hi ka ngaina che. En teh u, helaia doctor hmeltha nen hian kan inhmeh lo vem ni? tiin damlo pitar leh putar bakah la thalai tho si te chu ka au kual a. Inhmeh lutuk, inhmeltha dun alawm an lo tih chuan intithei zetin Lucifer-a chu ka melh zeuh. Ani erawh ngaihsak lo ang hmak chuan damlo chu a chek mual mual. Khumah chuan lawnin pi leh pu fel tak tak te u, in hmaah hian he mipa hi ka duh tih ka hrilh dawn in pawm em? ka tih chuan an pawm thuin an lo au rual dual dual. Nui var varin rum zeta min lo entu chu ka hmachhawn. Doctor hmeltha ka zar buai rei tawh che sia min nihpui ve tawh mai la ka tih chu. Tar ho chuan an lawm nge an nui dar dar hlawm. Ka hma ding pa hamhaih leh thinrim chu pawisawi loh hmel zetin ka en. Min chhan mai lo vang chuan ka mittui ka ti tla der. Tinge hetianga min tih a, i fa ka pai hi engtin nge i tih dawn tiin ka en kiau. Nang tiin a kut zungchal chuan min kawk. Chutah min pu lawpin min chhuahpui hlawk hlawk. Room pakhatah chuan min luhpuiin bangah min nem bet rawk. Ka kutna ka la khawng zauh zui. Ka sawi tam tawh, nang ang naupang hi ka duh lo che, i hria em? Ka duh lo che, min ti buai tawh suh, vin lutukin a rawn ti. Kei erawh in hre lo derin ka hnaih tial tial, ka hmui ka ti pawrh vak. Mahse sarang ban chuan ka hmui leh lu chu a tuam chhuak vek. Ka chhip thlengin a char chho, a kalsawn daih leh nghal. Lalpa, ka mit pawh ka khap thei lo, ka hmai chu a mar vek. Room pawnah chuan chhuakin ka pa room lam ka pan, ka pai phei nawk nawk. Ka thaw ka tawp mai dawnin ka hria. Ka pa in min lo hmuh rual chuan ka hmai chu a phelh nghal zung zung. Ka hmai a hmul ho chu a ṭil tel ṭhawt ṭhawtin ka hria. Ka mittui a luang pur hman. Evil Dead a an thlahrang sarang a hmai tuam chunga an phum. Mahse changtunu ni ta daih si te kha i ang. I rap awm liu liau lutuk ka pa chuan a ti mawlh mawlh. Tunge hetianga ti reng reng chu a tih zawm. Tha mawl la lo tunge ni sei tih. Fawh ka tum a, ka hmui mai pawh duh tawk lovin ka lu pum a tuam a nih hi. A la chak dawn lo khawp. Tiin ka kut hum ruh sauh sauhin sualna chu felna in ka thungrul mai ta lawng. Keimah Lalhumsuali second name Lalharh vang hian he doctor hi ka ti buai viau vang. Lo en rawh pa, min ngaihtuah reng turin ka siam dawn khawp. Tunah chuan changtnu sin tawpin misual nu hun a intan chiah tiin pawn lamah ka chhuak leh. Kha doctor nu nen bawk khan an lo awm leh tawh. Duh tak tinge kha nu kha i lo awmpui ve ziah. Hei ka aia u mah ni la, ka fa pa hi chu min lo tih buaipui tawh suh. Kei hian he doctor fa hi ka pai mek a ni, tiin ka hnung lama ka pa awm chu au in, Pa misual nu sin lai hi a dik em? ka va ti zeuh. Ka pa chuan kha ai nasa deuh khan mawle a rawn ti. Doctor nu nuihza hmel chu ka ngei hle. Kha keimah Komulika Pusino tiin ka ke chuan Lucifer-a hlat zawngin na vak loin ka tlawh zeuh. Lucifer-a bulah chuan ka ding nghal. Nichin khan tinge min chhan loh? Changtunu thih dawn te chuan changtupa in a chhan ziah zel asin tiin ka en ha. Nang nu kha i a em ni? He damdawi in hi in ta ni mah se Hetianga midang inkar a inrawlh theihna dan i nei lo. I nu leh pa in an khap ngai lo che em ni? a rawn tih chuan ka chhan hmain, Keini inkhap mah ila a taksa kan tawmpui si lo va, kan veng thei lo chu a nih kha. Tikhan lo dawh hram hram rawh u, a beidawn hunah a reh ve leh mai ang, ka pa chuan rawn tiin a kalsawn nghal daih. Lucifer, ka lo zui dawn che aw, tiin ka nuih leh ver ver. A beidawng ve ta nge thaw hawkin a kal nul nul, zui vatin ka hawi let zawk. Changtunu is back tiin doctor nu chu ka siai zeuh. Au lauh lauhin Lucifer-a chu ka zui zel. Kan damlo hmuh te leh room pawn a in entir tura thu ho chuan min en duh hlawm viau. Ka hmaah palianpui tum hmuk leh tawng miah lovin a kal ngut ngut a. A hnungah hmeichhe harh zet a kal ting euh euh bakah a au bawk nen mak tih loh chi pawh a ni lo ve. Chutah mipa pakhatin putar a lo vin thuai thuai ka hmuh chuan ka haw hle. Tar an nihna chenah sawtiang em em a a tih chu. Keimah pawhin midang tibuai fo mah ila sawtiangin thu takin tumah ka la hau ngai lo. Chutah putar zangkul tawh leh nghal a lo vin khur khur chu. Pu te a nei ve lo nge sawtiang taka tar chak lo han hauh mai chu. Ka bula tui bottle tui a chan ve vel la awm chu banin a lamah ka vawm phei. A lu ah a ri lawlh, a bu lawp mai. Tunge vin zetin a rawn hawi let. Chu veleh Lucifer-a hnungah ka biru nghal vat. Nang nu kha rawn chhuak rawh, min vawm ngam a maw? a rawn ti tun tun. Min rawn pan hnai. Ka bula mi hian min chhan duh loh vaih chuan ka kutna nen ka buai viau vang. Midang lah in min pui ai chuan hmuhnawm thlirin an phone camera nen chuan min tin thap. Chu pa chu a rawn hnai zel, Lucifer-a kawr chu ka hmer vak. Min rawn ban mai a tum. Thianpa, hmeichhia leh upa zawk te chungah kut an thawh ngai lo, Lucifer-a chuan a lo ti. Chu pa lah chuan Nang doctor ve mai mai khan min lo dang suh, tunge ka nih hria em? Kei hi Aizawla mi hausa ber fapa ka nih hi, a ti tawn tawn mai. Lucifer-a chuan dam dapin. Mi hausa fapa ni mah la dan chungah erawh inang tlang vek kan ni. Ka hrilh nawn leh ang che, kalsawn rawh, Lucifer-a chuan a ti dam leh thlap. He pa hi ka bulah lem sual lutuk leh rum tak takin a tawng a, midang lem zaidam deuhin a be leh tho si, ka hrethiam lo ve a. Tunge min dang thei kan en ang chu? tiin chu pa chuan Lucifer-a chu hnek a tum a, ka lo chhing sawk. Lei a tlu thuai ri leh inhnek sawk sawk ri ka hriat rualin ka meng chhuak vat. Chutah Lucifer-a mitmeng pa hrak leh thinrimna khat chu ka en. A va han hmeltha tak. Movie-a a changtupa insual thiam deuh hmeltha si ka tehkhin ber. Aw Ketu, tang rawh. Changtupa tang rawh, hnek thuai thuai rawh tiin ka lo zuang tawr tawr. Aw khatah pawh khan pa rem rem ka duh zual sawt che tiin ka lo au. Lo ngawi rawh ti hmukin a rawn tho chhuak. A mi hnek pa misual pa pawh a mu zawi reng. Midangin an rawn buaipui vat. Mami in pahnih chungah ka lawm tak zet. Nangmahni avangin ka fapa chu thlamuang takin a chawl thei tawh ang a tih chuan a thusawiah chuan ka bo hle. Chutah amah vek chuan, He pa hian ka fapa chu bumin an hausakna hmangin ka fapa thihna dik tak a zep a. Tunah chuan he finfiahna hmang hian police te chuan misual chu an man thei tawh ang, mittui far fapin a ti a. Ka khawngaih hle a, chutiang chu maw thil awm dan lo ni a, ka kuah a. Ka pu, i fapa chu thlamuang takin chawl tawh rawh se, Police chu tunah hian phone ang aw, a chhan chu buaina dang i tawk leh thei tlat tiin inla puitling fe chuan ka ti a, tuna ka thusawi hi keimah ka ni love maw ka ti rum rum. Police chu ka phone, ka pu chu kan awmpui ve ta reng a. Mami hei hi i bialpa em ni? In inhmeh khawp mai. Ka nupui min ngaihtir hle mai. Ani pawh kha hmeichhe harh vang tak leh nuih duh em em kha a ni thin a. I bialpa lah a tawng tam loh hmel si a. In pahnih hian kan nunhlui min hriatchhuah tir, tiin putar chuan a sawi zawm. Lucifer-a chu putar thusawi avang chuan a hma ai a tum lian. Ka nui ru char char. Nia a ni ngawi chawi kul muk ngur leh ka mizia ti zek zek chu inhmeh an ti zel alawm tiraw pa a? tiin Lucifer-a banah chuan ka kuah a lo tang tung mai. Police an rawn thleng a, Lucifer-a khawih pa chu an man a ang tawn tawn mai ka tih chi tak. Bawiha tunge i hming le? Putar chuan a rawn ti. Lal hmu chhuak a ka ni e, Lucifer-a chu ka en ha, a hming ka lo la hre miah lo. Lucifer ka lo ti ve char char a, mahse inhmeh ka ti zawk. Bawihi nang le a rawn tih leh chuan, Ih ka pu, ka hming hi sawi a rem chiah lo va. Lalpa in miten i hming hi hre vak lo se an ti a, chuvang chuan Feltei ti khan min ko tawp mai rawh, ka hming i hriat chuan a chi loh. Ka ti nghal zat zat. Putar pawh a nui hawk hawk mai. Lawmthu min hrilh nawnin Police ho rual chuan a chhuak ve ta a. Lucifer-a chu ka en, min en miah lovin a kalsawn leh. Bawihte pa, min lo nghak teh. Ka ning e, min ngaihtuah lo ve mi maw, maw, min ngaihtuah lo ve mi maw. Ti vakin a hnungah ka kut dam lam zawk chuan ka pawt. Min rawn vaina lamah ka kutna a khawng palh. A na lutuk chu ka au that. Ka mittui a hnam nghal pam mai. Engtin nge he pa hian min dimna chang a hriat miah loh zawk. Ka kut chu ka dawm vawng vawng. Khawi maw, khawi lai nge na tiin min rawn hnaih nghal. Ka ban chu dim te in a rawn khawih. I sual si, ka ban a na tih hre rengin khawi lai nge i ti vel a maw? Ka hming thlak turin min ti vel a, i hming kha nalh ka ti bik lo aw. Lal hmu chhuak, i hming leh ka hming pawh a inzul zui tih pawh ka hria. Ka ti buai tho tho vang che. Ka kutna a buaipui lai chuan ka ti zuah zuah. Damdawi inchhung damlo inentir tur thutna ah chuan min thutpui, midang chuan min en duh hlawm viau. Ngawi reng te hian awm ve rawh, ka tan chuan i la nau lutuk, i kum rualpui ngaizawng rawh, chu bawk chu peih ni ila ka ngaizawng ang chu, ka kum rualpui loh ngaihzawn ka duh avang alawm ka bem che, inah hahdam ang che, i harh lutuk reng chuan i kut hian dam tih a nei lovang. In inah chuan awm ang che, a rawn ti leh. Ka duh lo, ka zui zel ang che. Kei lo hmeichhe dangte pawh i hnaih theih chhung chu ka duh teuh lo. Nangmah hnaih tumtu apiang chu hei a ni mai tiin ka kut tum ka hmuh. Doctor Lucifer-a beidawng tih hriat ngawih ngawihin a thaw hrawk mai. A kal chhunzawm leh. Min nghak thin rawh Ngalsei pa. Sawpui savawm palian a kal buk buk, kap dur rawh u. Ka tih chuan min melh rum leh viau. A rawn hawi letna lamah pa pakhat ke lo tluan chu hmu hek lo. A pal a, a bawk thlawp mai. Ka nui uar uar. A thal chiang e, tiin ka nui vak vak. A bawk thlawp mai sia, midang pawh an lo nui hak. A na em bawihte? tiin ka kun hniam. Ka kut lo vei hlukin a tho chhuak. Tunge ke tluan ngai, ka pu kalkawng dalin an awm ngai lo aw, tiin a kalsawn leh nghal. Ka zui zel tho. Awi en teh u, pu fanu hian kan doctor hmelthata thang hat hi a zar buai hneh sia. Ka ninpui e, engtin nge doctor hian a la dawh theih le? Ka ngei reuh e, a thaw veng bawk si. Nurse pahnih lo phun chu melh karin, It is my nun, it is my bem tur. Nan thu si lo ngawi mai mai aw, ka duh leh ka zui anga, ka duh leh ka chhip chhuan vu vu anga, in sawi tur pawh awm lo. Khamsamida tiin leisei tawk a chhuahin ka kalsan vang vang. A office a luh takah chuan um zui duh tawh bik lovin hospital pawn lamah chuan ka chhuak a. Chutah uite pakhatin pangpar a lo bawh huar huar ka hmuh chuan ka ngei hle. I va zak lo ve, khawi teh, kan ching let ang che, tiin hrui laiin lamkhuang kungah chuan ka phuar bet sauh sauh. A au nasa hle a, pangpar tih tleh zing mi chu a lu ah ṭawn beh sakin, Tikhan i pangpar thah tak te khan vui che rawh se. Mai mai, i beng lah chu a sei em em leh nghal. I hnar lah a zum si, ka ui hmuh tawh zawng zawng a i la hmel che ber, ka ti chiam. Hei engvanga ka ui kha khatia i lo tih rik ngawt? Ka hnung lam atang chuan a rawn ri. Chutah hmeichhia ka rualpui tur vel leh Lucifer-a chu an lo ding dun. Chu nu chu rawn phei nal nalin ui chu a rawn chhuah. Sawpa saw kei ang kum ho a ngaihzawn duh loh thu a sawi vel a. Dawt sawi hmang lutuk. Hei Lucifer, kum naupang deuh ka ngaizawng peih lo e ti ni lawm ni? He nui tu nge? Ka tih chuan a hmeichhia chuan, Ngaihdam min dil rawh, engvanga ka uite ṭawn bet nge i nih? a rawn ti tuar a. Engvanga hospital pangpar tih chhiat tir nge i nih? Sawng pangpar te saw a vang asin, a dang min pe thei dawn em ni? A hrim hrimin i uite kha khawvela ui ka hmuh tawhah a la hmel che ber. In in ang dun bawk a, in beng te kha a sei ki zut leh nghal. Ka tih chuan, U he nu hi tunge? Chu nu chuan a ti ta mai. Lawk, he nu hi Lucifer-a nau maw? A va tih chi loh ve. He damdawi in neitu fanu va haw tawh rawh. Ka nu khan thil chu lo buaipui se la a tih chuan a nau chuan min rawn melh haw in a chhuak zui. I nau maw? Ka lo hre lo va ka ti sep. Ka inthlahrun ve hmel lutuk. Amah hnenah hi chuan ti phawng phawng mah ila. A chhungte ho hmaah mi fel tak anga lan ka duh tehlul nen. Mahse ka mawl zarah a nau ka tawngkhum hrep chu a nia. Tinge min hrilh vat loh? Ka pasal tur chhungte hi tha deuha biak ka duh asin. A pawi lutuk tiin ka chal ka beng dawt dawt. Thiana, eng thil maw damdawi inah chuan i tawn thin a? tiin ka thianpa chuan min zawt. Ka zu intlak pap pah chuan naupang nghal thaw veng lutuk a awm ka ti hmuk. Ka thianpa lah a nui vak vak leh nghal. A duh ve hle che a nih chu, a thawven hmel bawk si a. A rilru a tha phian ang, hmeichhe lang tlang deuh hi chu an rilru a chhe ngai lo, a ti duah. A hmel chu a tha, mahse a naupang mah mah, kum 18 lek chu ka tan chuan a nau lutuk. Chu bakah a har dan saw training chhuak ang mai a ni. Tih theih loh lah a nei lo, nitin min um kual a, thingkungah lah hmeichhia ti loin a lawn thei a, tawng theiah lah kan damdawi ina thawk zingah amah hnial hnian awm lo. A thawven zawngah lah zawng ang chiah chiah. A kutna chunga milo um zui peih te hi a mak zawk. Tiin hmeichhe pakhat rawn kal phei chu ka melh ngur. In inhmeh phianin a nia ka rin. Kum te chu number mai mai alawm. A hmel a that phei chuan a lak dawn a nih chu. A la hausa zui. Mipa in an duh hle ang, duh ve mai rawh. A tih chuan ka melh hrawk. A ni leh kei chu sakei leh sazupui harh lutuk ang chiah kan ni. Tiin ka sana chu ka bih zauh. A rawn nui leh vak vak. Hmeichhia i ngaihtheih loh sa nen a tibuaitu ber che lah a la harh famkim chu a ni sia, i buai hle dawn a nih chu, a rawn ti leh. Ka lo bu ringawt, a sawi dik, he naupang hi engtia tih tur nge pawh ka hre tawh lo ve. Ka thinrim leh rim loh pawh a hrethiam der si lo, haw tumin ka chhuak a. Ka car a ka luh hnu chuan ka thaw ham ham mai. Kha hmeichhe naupang khan ka nun a ti chep vek ni maiin ka hria. In ka thlen dawn chuan ral khat atangin kan in bula vak zet zet chu ka hmu nghal. Zanah leh zel a rawn kal a maw? A bulah car ka va ti ding. Mipa te a hlau ve lo vem ni? Enge i rawn tih leh dawn? ka ti hmuk. Ka hmu chak leh tawh che a, ka lo kal tiin a thu thla. In in va nei nuam a daih hmel bawk si tiin a hawi kual. Haw rawh, rawn kal leh tawh suh, hmeichhe hman lutuk, i nu leh pa in an hau ve ngai lo che em ni? ka ti hluk. Min hau, mahse ka zawm chuan loh chuan enge min hauvin awmzia a nei ang. Naktukah thawmhnaw nalh tawk lo ha leh rawh aw. Kan inbem rei hmel sia nitin hmel tha zual zel turin ka duh che. Chuti lo chu mipa dang ka melh tai palh ange, a rawn ti leh zat zat tawh. I duh leh melh daih la, pawi ka tih loh zawng tak, naupang nghal, tiin luhsan ka tum. Ka fate pa, i nih hun tur ka nghakhlel, dear future husband tiin a la rawn tawng leh. Doctor Lucifer-a, Bai Mawitei Bawitlung, He hmeichhia engtia tih chi nge mawni? Ka duh lo che ka tih fo kha. Bialnu ka nei. Chuan i ni tan chuan ka rinawm bawk, ka ti hluk. Chance a la awm tho chu in inthen leh thut thei. Kha hei hi thinrim vawhna damdawi a nih hi, tiin hnah pakhat hi ka kutah a rawn hmeh bel. A dangdai phian lehnghal. A tlansawn nal nal. Muttui my handsome boy tiin a kutna lo lam chu a rawn vai zauh zauh. A nunah hi chuan buaina leh harsatna lungngaihna hi a awm hmel loh ngawih ngawih. Harhna leh thawvenna bak a nei lo vang e. A tuk hospital ka kal chu ka hma a rawn ding leh tawh. Thil a la keng zui. Eng tak ni leh ang maw? Enge i hriat leh tawh ti hlukin ka en chhuk ngur. Zam miah lo min enin kha hi hi hawng phawt la a tih chuan a thil fun chu zawi muangin ka hawng. A chhunga thil ka hmuh chuan ka ham haih. Enge hei chu ka tih chuan a check hlak. Pakhat chu a inziah avangin zawl tih ka hre nghal mai. Chak ai a la awm bawk, di hnah nen eng tak ti leh ang maw? Aw, zawl tih inziak kha zawl a nia, chuan hei hi chak lai peihin ai, chuan hei chu di tih hria a awmzia chu zawlai di tihna a nih kha. Ka zawlai di ve a nih kha a ti nghal zat zat. A chak ai lah chuan mi la chep zui. I mawl em ni? Hetiang thil i phuahchawp hi la sawn rawh, tiin chak ai bawp chu ka pawt bung hmawk. Ka kut a la chep thi leh ta nghal. Ka office lam panin ka kal mawp mawp. Hei tinge ka aia i rah hlum a, hmel ah ding rawh. Khatiang te chuan zawl ID pawh a ni tawh nang. Zawl di chiah a nih tawh kha. Min nghak rawh. A hnungah chuan ka zui det det. Mahse ka lamah bur a rawn vawm pawp chuan ka phu zawk. Ka au tuar bawk. A tawk tawk a kham. Hetianga min zui kual reng chuan he damdawi in hi ka chhuahsan ang. Vawi engzat nge ka duh lo che ka tih dawn? Kan pu fanu i nihna avang chiahin ka dawh che tih hi hrethiam lo rual pawh i ni tawh lo. Min rawn zui tawh suh. I rawn kal leh anih chuan kut ka thawh hreh tawh dawn lova nia. Hmeichhia ka dawh theih loh thleng thleng min zar buai suh, tiin inchhung lamah a lut. Mittui tling piauin ka en. A zar buai peih kha ka ti reng a, mipa ngai tan dawh reng theih ni hek lo. Doctor hian a dawh thei zawk khawp alawm. Ti a lo awm ve ho thusawi chu ka hre chiang hle. Ni e, a tha alawm, min duh lo, a tha e. Ka beidawng, min duhtu an awm ve tho alawm, ka ti buai leh tawh lovang. A duh ang ngei chuan awm rawh se, vawikhat pawh ka zui leh tawh lovang. Hetiang mipa ka hmelthatna hmuh kana min hmuh kantu hian a thil chan hlutzia hi hre rawh se. Ka sam chu hnung lamah ka vai hmak. Mahse suih lung phang bik hian min ring lo la. Tum tawk leng vai tur reng hian e ka piang bik lo. A tha, an ka nem chu tawk rawh se. I hria maw Lucifer? An ka nem a tawk, i duh tawk chuan awm rawh. Doctor mawl lutuk, inla pa thlawn pa. I duh duh chu kawp rawh pawi pawh ka ti tawh hrep lo, tia au vakin ka kalsawn nal nal. Thanpuia kha ka nihpui nghal ang, nizanah pawh min bem tak kha. Ka phone chu phawrhin ka call nghal zat. A lak rual chuan i bialnu nih chu ka duh e. Chuan tunah hian kan hospital ah lo kal rawh, ti zat zatin phone chu ka dah. A rawn kal dawn tih ka chiang. Amah hi kan veng ve tho a ni a, mipa hmeltha tak a nih bakah a fresh thei hle. Nula ho pawhin an duh hle tih ka hria. Lucifer lo ngai reng rawh, min hnawl man pawizia hi ka hmuh tir ang che tiin ka phun nuah nuah. Thanpui a rawn thleng chuan min rawn kuah nghal chawt. Min duh ve tak tak em ni Humi tiin min en ngar mai. Tikhan min koh suh, bawihte min ti rawh, ka hminga koh kha ka duh reng reng lo tiin ka hrilh nghal zat. A nui vur vur reng mai. Nurse leh doctor thenkhat lah chuan mak min tih hmel em em leh nghal. Lucifer-a pawhin min rawn hmu ve. Chu veleh Thanpui biangah chuan ka fawp zeuh. Engtin nge a awm tih hriat tuma ka ve en chu min en ngur hnuah a kalsawn nghal nul nul. He pa hian min duhna hi a nei ve lo tak tak a niang. Thanpuia nen chuan kan leng dun a, nuam kan ti ve viau mai. Min ngaihsakna nana chu a bula awm pawh nuam ka ti sawt viau. Kha Lucifer-a induh ngel ngul ai kha chuan a tha fe zawk. Nitin chuan ka pehhel tawh zawk. Um kual ka tum tawh lo. Ka hna thiam tak ka nih theih nan Bangalore lamah inzir phawt ka duh thu ka nu leh pa ka hrilh a, an thusawi chuan min run hle. Tuna i nungchang phe zawk zawk nen hi chuan kan damdawi ina thawk ho bak midang hrim hrim pawh i tih thinrim a hlauhawm alawm. Fimkhur hle ang che, i hnampui lo kar awm tur i ni a, tuna i nungchang nen hi chuan i dinhmun tur a sawi theih loh. Eng pawh ni se kal i duh chuan i kal dawn a nia. Mahse fimkhur hle la, mipa melh tawh lovin i hna melh ang che, ka pa chuan a ti duah. Kan damdawi in lamah kalin Lucifer chu mang tha ve hrim hrim ka duh bawk nen a office lam ka pan. Thawk la hmasa te te in kawngka chu ka kik karh karh. Rawn lut rawh, a tih rual chuan muang changin ka hawng. Keimah ka ni tih a hriat rualin a hmel a nel awm leh tawh loh. Enge i rawn tih dawn? a ti hmuk mai. Nui sangin, Ka lo mang tha dawn che a, ka leh nak tip mai khian Bangalore ah ka chhuk dawn. Ka tihbuaina che zawng zawngah khan ngaihdam ka dil e. Tibuaitu tur che an awm tawh dawn lova, tha takin i hna i thawh theih ka beisei, dam takin le, tiin ka inher riai riai. Ka lungphu dawt dawt nen chuan kawngka lam ka pan. Mahse ka hawn hma chuan ka hnung lam atangin min rawn pawt her sawk. Lucifer-a chu ka melh ha, I chhuak thei ka tih loh kha engvanga chhuah tum nge i nih? a tih chuan ka sawi duh ka sawi zo tawh a, awmna chhan tur ka nei tawh hleinem. Khawi maw min thlah teh tiin ka tal nak nak. Ka insawi tur ka nei alawm. Tin, ka phalna tel lovin ka office atang hian i chhuak thei lo bawk, a rawn tih chuan mak tiin ka melh haw. Enge i sawi awmzia, min thlah teh, min hmuh duh loh thu i sawi kha. Min thlah vat rawh ka hman. Ka sawi zawh hma hovin a lamah min pawt hnai dawrin min fawp nghal chawt. Lalpa, ka mumang a ni hrim hrim. He thil hi ka mumang a niang. Ni lo, ka mumang a. Lucifer-a hian ka mawng a ṭham ngawt a nia. Rang zetin ka meng kawk. A kut chu ka dah sawn nghal. Hei ka mawng hi khawih ka phal reng reng lo, engvanga khawih ringawt nge i nih? Tichiamin ka melh chho ram. Nui sukin, Ka bialnu i ni duh angem? Naupang harh a rawn tih chuan ka mit ka khap fawk fawk. A tho a niang, nge keimah zawk hi, hei i suang tuahna a ni lo. Ka bialnu chu i nu duh angem? A rawn ti leh. Maw, min duh loh thu i sawi kha, dawt min hrilh suh aw. Tichiamin a awmah ka sawk sawk, a la ruh ṭung leh ta nghal. Min chawi nawlhin thutthlengah chuan min dah, min rawn delh zui nghal. Ka bialnu ni turin tumah dawtin ka sawm ngai lo, tiin ka hmuiah a rawn fawp leh. A nih chuan hetah hian fawp leh rawh tiin ka biang chu ka kawk, a rawn fawp nghal zauh. Tah pawh fawp leh rawh tiin ka hmai chu ka khawih kual vek. Thuawi takin a fawp ve zel mai. Min duh ve reng si, min inti duh lo der vel a, kha kha a ni mai. Ka ai khan a chep fing che a ni hrim hrim. Khawi maw ka mumang nge a tak fiah nan min han sik chhin teh. Ka tih chuan nui hawkin ka biangah piai vak, ka au nasa hle. Ka mumang a ni miah lo. Ka awm bosan tur che chuan rah tha a chhuah a ni maw Doctor Lucifer? tiin ka nui var var. I harhna reh nan hian eng emaw ka tih ngai ang a tih chuan tum buai suh, ka harh loh ten keimah ka ni tawh nang. E chuan kan nih dawn takah chuan dan siam ka duh. Pakhatna ka awm bawr te te hi khawih phal a ni lo. Dan pahnihna ka phone hneuh hneuh te heta mi leh a behbawm hi khawih phal a ni lo bawk. Ka tih chuan phakar, heta mi tal ka khawih phal rawh tiin ka awm bawr a kawk zauh. Nahi nahi, ka awm loh hunah hmeichhe dang hnaih phal a ni lo. Tin, ka tel lovin ka sul hnu i fang tur a ni lo. Khawi maw kan bul tan ni te a ni sia kan zai leh lawk tiin ka insiam rem sawt sawt. Leng dang chhai ka zuam mawlh lo. I chhing met meng mawi i nui ri hian min fan zo nge lairil hi aw, min hnawl lul suh aw Lucifer tiin a biangah ka piai nawk nawk. Ka kut a vei leh hluk. Hetiang a harh em em hian engtin nge i awm theih humsual a rawn ti bul bul. Het my darling, don't call me humsual, call me ka duh lai tiin ka tho chhuak. Ti rawh le midang hmaah ka bialpa ka pho lang dawn tiin ka tlan chhuahpui phut. A inring hman lo nen a kat dawr dawr mai. Tunah chuan Lal beidung duh lovin a Lucifer-a a nei ta. Hei nangni kha min lo nuih khum vel ti ru. Hei tunah chuan ka ta a nih tak hi. In zak em? Tunah chuan kan nuih khum uar uar ang che u, tiin nui chungin ka bial pathar chu ka tlanpui vut vut. Damlo vak harh ho lah chuan min melh haw haw bawk. Ding ang humsual a rawn tih chuan ka melh rum hle. Ka duh lai min ti rawh ka tih kha. Humsual tih kha ka duh lo tiin ka kut ka kuang kuah hmak. Awle awle, ka duh lai, duh tawk tawh teh a tih chuan lu thingin ka tlan leh. Tlan pah chuan midang awm ve ho mawng chu ka kawm zeuh zeuh a. An phu nasa thei hle, ka hnung ami chuan ngaihdam a rawn dil ve zel thung a, ka nui hawk hawk. An mawng chu a na ve viau hlawm ang. Pawn lama ka tlan chhuak tur chu inchhuiin ka hma a nu pakhat chu ka bawh awk. Leiah chuan ka delh bet, a au nasa hle. Tho chhuak vatin ngaihdam ka dil nghal zung zung. Mahse a thinchhiat dan chu Kawng en ta che, i mit a del em ni? Hmeichhia leh nghal, a tih chuan, Ka pi mipa i ni bik lo aw. Nge khatah khan te tak te a chawr zawk, ka tih chuan a meng rum viau. Lucifer-a chu ka bulah a rawn ding. Ka pi tih palh thil a nih kha, ngaidam hram rawh. A la naupang bawk nen, engmah a la hrethiam vak lo va, a tih hnuah chu nu chu a la au pawng pawng a nih chu, ka ngei hle a. A kal tur chu ka bul hnai uite pangang lian zet chu manin A kawr nghawngah ka dah ruk sak a, a kalsawn deuh, a hnuah a rawn au tuar tuar a, pangang tiin a rak chul bawk. Lalhmuchhuaka chu ka kaisawn nal nal. Kha nu ve kha tih palh tih tih pawh a, a phu tawk chiah. Khatiangin midang ti buai tawh suh, mi huat i hlawh mai ang. Ching tawh lo teh, keimah ang an ni ve lo. Chuvang chuan fimkhur rawh, a ti a. Ka lo ham bai bai. Ka mut a chhuak, nakinah sermon zawm leh mai rawh. Ka office ah mu turin ka lut dawn, tiin ka ham leh nghal bai bai mai. Ka kutah kaiin amah zawk chuan ka office lam pan chuan min kalpui mawp mawp. Thut mutna ah chuan mu in ka mit ka chhing nghal hmak. Lucifer thawm bengchheng chhuah miah suh. Chuti lo chu ka harh leh vak a ni mai, tiin ka muhil zui a. Doctor Lucifer-a Bai Mawitei Bawitlung Ka hnar hawlh tu avang chuan ka hnar za lutuk chu ka muhil tui lai pawh sawi set set lovin ka ha a chhiau thuai. Ka chil a per chuai bawk. Ka meng chhuak chu Lucifer-a chu maimi chhing chungin a lo ner vak. I chawh, enge mi mutui lai hnar te i lo hawlh vai? I phu tawk chiah khawi teh kan ti ve ang che tiin ar hmul ken lai chu chhuhsak tum chuan kan inchei ngat ngat. Kan bengchheng dun hle bawk. Doctor, hei nu inpe rawh min tia tiin hmeichhe pakhat a rawn lut a. Keini pahnih min hmuh chuan mak a tih hmel hle. Keini lah kan inbawh run bawk si. Kan in upat hlaih bawk nen. Kan taksa phei chu a inlen hlaih lutuk tlat. Aw, khatah khan lo dah rawh tiin Lucifer chu a tho chhuak. Min kai tho ve bawk. Chu nu pawh chu a chhuak vat. Bangalore chu kal i tum tak tak em ni? a rawn tih sup chuan ka lu ka bu nghauh nghauh. Ka zuk chhiat loh bel anga nang chu ka hre ve zeuh zeuh ang che ka tih chuan a run hle. Ka hmuiah rawn fawp tawkin min khai kang lawp, min zo nasa mai sia. Tikhan min virpui rawh. Aw phar der der, ka leng phar der der, ka thlawk sang thei a nia, tiin ka au lauh lauh. Nang ang hmeichhia chu an piang khat viau ang, a tih chuan i ti dik chiah keini ang hi chu khawvelah hian a khat tawk bak lovin an piang lo. Chuvang chuan vannei inti hle rawh. Hmeichhe danglam tak bialnu i nei dawn a nia, e taka Thanpuia kha ka then a ngai dawn a nia. Ka khawngaih e ka lo nihpui ve laklawh tawh sia. Awi ka rilru a buai, nangmah vang vek, min duh lo der vel lo la chuan ka nihpui lo tur. Nangmah hian min lo nghak leh si mai rawh, kan ni ve chiah sia ka then leh nghal chuan a rilru a na ang. Min lo nghak mai rawh aw, Bangalore ah ka awm chhungin ka then thei em em ang ka tih chuan a lawm loh hmel nasa. Ka duh lo, a ti hmuk. A hmelah lah chuan a duh loh zia a lang chiang nasa mai sia. Duh mai rawh. Min hnawl lo la chuan run luih nan che ka nihpui lo vang, ka ti chiam a. A ni run luih nan min nihpui ve leh rawh tichuan i then a ni mai. A nih loh chuan ka duh lo leh dawn che a nia, a tih chuan ka tum hmak. A nih tak chu a tha alawm tiin chhuahsan ka tum a. Chu veleh a lamah min pawt leh dawrin ka hmuiah a fawp leh chat. He pa pui hian a hmui hmanga min tih lungawi dan a hre lutuk hi ka hua. Ka mawnga a tham leh chuan hura khawih suh ka tih che kha tiin a kut chu ka vai hlak. Khawih ka duh a ni mai alawm, ka bialnu i nih tawh kha awm mai mai rawh tiin ka hnute a rawn tham leh. Awi he pa zah loh zia hi, awi nghal reuh phian ang ka ti. Awi kei chu ka him lo riau in ka hria, ka tlan chhe nghal phir tiin chak mang kheng in ka tlan chhuak nghal. Pawn lamah tlan chhuak in damdawi in kawtah chuan ka thu, ka hmai ka zap heuh heuh. Bawihi khawnge i kal bo daih thin ni, ka pa aw ka hriat rual in ka insiam chhe kual. Aw pa i fanu hian amah duh lo tu kha a bem hmin thei tawh e. Hurray min lawmpui ve dawn em, aw a nuam e. Tiin ka pa chu ka pawt thu ve. Ka insawi pui nawk nawk. Ka pa pawh a nui hawk hawk mai. Ka pa ka mipa duh hi ka lo haw ve leh ka nei thei ang aw. Palai te tirh ka duh dawn a nia. Lo inring lawk ru aw, ka tih chuan Bawihte sawi loh tur tur sawi suh. Tumah in hmeichhe lampang atangin palai an tir ngai lo. I hahthlak em mai, a tih chuan ka nui hak. Aw, palai tir hmasa ber kan ni leh mai alawm. Chuvang chuan tir ang aw pa, ka ti leh. Ka pa chuan ka chalah a kuk fawk. Aiah, nge min kuk a na nia aw? Lucifer-a ka hmuh avang chuan ka pan hnai nghal vat. Enteh ka patawna hian in ina palai tir ka duh tih ka sawi mai mai a, ka chalah a kuk fawk a nia, tiin ka chal chu ka entir. Rawn chul zeuhin a chhem heuh heuh, ka nui var var mai. Hmeichhiain palai an tir ngai lo, mi in mak min ti dawn lutuk asin. Kan dama Pathianin rem a tih chuan keimah ngeiin ka rawn tir ang. Kan lo inthen palh ta a nih leh a ngai leh lo a ni mai a, a tih chuan ka lo ner vak. Na inthen lo vang. Ka then dawn miah lo che a ni aw. Min then tum mah la a hma ang chiah khan ka ti buai leh ang che. I bulah lo ka awm peih reng reng lo, inthen ka sawi suh, tiin midang awm pawh ngaihsak lovin a awmah ka bei kak. Nui hawkin min nawr sawn deuh. I pa awm ve tih i hria ang chu maw? a tih chuan midang pawh an awm tih ka hria lawm. Mahse i mit tikalh tlat la, i hmu miah lovang ka tih chuan a nui leh. A hma a nel awm loh tehlul nen a piang thar a ni hrim hrim. Kan pahnihin lunch ei turin hospital bul restaurant ah kan lut a. Dawhkana kan thut thlak rualin ka thil ei duh zawng ka lam nghal zat zat. Ka bial pathar pawh chuan a lam ve a, ka nui var var mai. Lucifer tu ei zo hmasa sa ti ang? Ka tih chuan lu thingin muang changin a ei. Ka van ngei tak. Hai rawn titu avang chuan ka en chho nghal ha. Tlangval pakhat hian min lo nuih sang, a la chhe lo zek leh nghal. I number min pe thei angem? A rawn tih leh chuan thil tliak hmawk ri ka hria, kan hawi phei vat. Ka bialpa thinrim hmel em em a lo awm chu ka hmu nghal. A thil eina thir fen chu a lo elh bung chu niin. Enge i hriat a? tiin ka melh. Min pe tupa chu enin pawi ka ti lutuk, ka bialpa hi a lungawi lo palh ang. Ka tih chuan beidawng zetin a kalsawn. Lucifer-a lam ka en chu a lo tum lian teh e. Awi, i romance khai dawn a mi? Enge khatia i awm vak kher? Ti hlakin ka thil chu ka eizawm. A tih chhiat chu a chawi ngei a ngai ang. Mipa dang be tawh suh, a rawn ti hmuk. En pawh min en lovin a tho chhuak a. A eiman leh ka eiman chu pe in a chhuak daih. Ka thil ei pawh ei zo lovin ka um zui. Hei ding teh, Tinge i sakei thut a, a mak en ang chu, tiin a hnungah ka um zui. Mi awm lohna zawn kan thlen chuan min ban bet thutin kawm karah min luhpui, ka tawng leh hmain min fawp nghal hmiah. A hma aiin a duhthawh leh nghal. Ka nghawngah fawp thla dan danin ka kawr kilhna a phelh then a, ka thaw ham ham. Lucifer, engei tih dawn? ka tih chuan engmah sawi lovin ka hnute lang phir thaih ringawt chu a en. Mi an lo kal ang, duh tawk rawh, ka tih rualin a hmur te reuh te chu a hmuam nghal chat. Ka thaw hak mai. Ka kawngah hmer salin a fawp uar sauh. Lalpa hetiang hian tumah ka la awmpui lo. Ka thaw ka sa up up. A lu ah chuan ka tham vak ringawt. Ka lungphu dawt dawt leh ka hnute sawngbawltu lungphu ri chu a inthum rawn tluk tluk. Lucifer duh, duh tawk ang ka ti chhuak thei hram. A rawn dak chhuak hmui chu a hnawm chap. Ka hnute pawh a huh hlap bawk. Khatiang thil kha ka la tawng ngai lo, nawmna mak takin min tuam leh nghal. Insiam tha in ka kawr pawh chu amah vekin min kilh tha sak a. Ka thinrim tur zawngin mipa dang be tawh hauh suh. Ka hmuh loh chhung chi ai i bia a nih vaih zawngin tun ai hian hremna a nasa ang, a tih chuan keimah lo ang takin ka zam. Ka chil ka lem khawlh mai. Ka hmuiah fawp leh tawkin damdawi in lam min pampui hnak hnak. Bawihi dam takin aw, ka nu leh pa te nen chuan kan inkuah vang vang. Lucifer chu kan bulah a lo ding run bawk. Ka nu leh pa te nen kan inthlah rualin ka pan hnai. Lo ler vaih teh aw, ka thinrim viau ang. Kum hnih chhung chu ka nghak thiang che i tih kha hre reng rawh, tiin ka pawm. Ani pawhin min lo pawm bet vat. A hmelah chuan ka kal tur chu a huphurh ve a ni tih ka hre thei. Ka hmuiah a rawn fawp zauh a. Thlawhna chhung ka luh dawn chuan hawi let leh zauhin ka ban ka vawi a, ka lut nghal zat. Ka lung a leng ve hle. Min tibuai rengtu awm ta lo chu hospital pawh ka tan chuan a reh vek. Nitin hnathawkin inbe thin mah ila ka bula awm loh chiah chuan ka tan a lo pawimawh hman zia ka hre chhuak. He hmeichhe naupang emaw ka tih hian ka nun zawng zawng a lo luah tawh a nih hi. Club ah kalin zu nen ka thianpa nen chuan kan ti ti a. I ngai viau elo? Kha kha a ni mai, hmeichhe harh vang deuh hian rilru an luah daih zawk a nia tiin a nui kur kur a. Ka khi sak ringawt. Ni e a dik a ni. Ka ngai, ka ngai lutuk. A taksa ka khawih laia mitmeng phi chiai a min en te khan a aia thuk kalpui chakna in ka khat. Mahse a la naupang mah mah. A rawn haw hunah chuan ka duh ang pawh ka ti ngam tawh ang chu. Ka chhungte pawh ka hrilh vek tawh. Ka nau lah chuan kan ui phuar bettu kha a mi a la ti zui. Ka chhungte an meng phawk ngei mai. Chutiang a pawimawh tawh lo, i chaw kha ei mai mai rawh, ti hlukin ka en run. A la nui vur vur zui. Bawiha, in hospital neitu fanu a nih chuan a va inthlahrun awm duh awm ve. Kan dinhmun a inthlau si a, kan nun dan a thiam ve dawn em ni? Ka nuin a rawn tih chuan, Hmeichhe fel leh tuar chhel tak a ni. A awm thiam em em ang. Mi hausa fanu ni mah se, mi hausa fanu tih hriat theih loh khawpin a awm thiam. Amah sawn a ti lang ngai lo, chu chu ka duhna tak chhan pawh a ni. Hmeichhe thenkhat chu an nu leh pa te nihna chhuanga inla lian thin an awm a. Mahse ani erawh chu a dang hlak a ni, ka tih chuan ka nu leh pa te pawh an bu nghat nghat. An pawm tih ka hria, tunah chuan a lo haw hun chiah a ni ka nghah tawh ni. Doctor Lucifer-a Bai Mawitei Bawitlung kum khat hnuah chuan ka duh pa tiin ka biak pa lak rual chuan ka ti nghal chiam. Kan inbe khat bawk nen ka ngai viau mai. Ka duh lai a rawn tih chuan ka nui vur vur. Tunah chuan hrilh chawp kher ngai lovin min koh dan te pawh a thiam tawh a nih hmel. Ka ngai che ka tih chuan thawm a reh vang vang. Eng tak ngaihtuah ang maw? Maw ka ngai che, min ngai ve lo em ni? Ka tih chuan thuam hamin, Lo haw rawh tih zawng a rawn sawi. He pa hi a lung a leng tawh a ni chiang lutuk. I hriam ka duh lai, lo haw tawh rawh a rawn tih chuan ka thinlung a fan raih raih thei nia, ka chil ka lem khalh. Tuna haw nghal mai te ka duh rum rum. Min lo nghak hram rawh aw. Thla khat chiah a ngai tawh a nia, rei lo te chiah min lo nghak leh dawn em ni? A ruka ka haw tur hi hre lo se ka duh. Christmas nia thawn ka duh miau va. Tunah chuan kum 20 ka ni ve tawh a. Tlemin rilru pawhin puitlin lam a pan ve mek bawk. Ka duh lo a rawn ti hmuk. A hmel awm dan tur thlengin mitthla a lang uar uar. A tum leh bur ang a, a meng nur leh nasa tawh viau vang. Duh hram la ka tih leh chuan Lalhum sual a rawn ti vak. Phone atang pawhin a rawn au ring tha fia fia hle mai. Enge Lalhmu chhuak ka ti ve that a. Tikhan min ko ve suh a tih chuan ka nui hak hak. Nge min koh hmasak ni? tiin ka hmui ka pet zeuh. Rawn haw vat la anih chu, i rawn haw lo anih chuan a ngawi vang vang. Anih chuan engmaw? ka tih leh chuan phone a dah hmak anih chu. He pa hi a la naupang chhia ru tak zet. Naktuk a engtin tak awm ang che maw? tiin ka khi vur vur. Ka thawmhnaw pek sa thlap chu ka en. Ni e, naktuk 24 December a ni a. Mahse Christmas ni ah chiah ka inhmuh tir ang. Kan inchhung ka rap lut leh chiah chu ka nu leh pa ming phawk lutuk ka hmu nghal. Surprise tiin ka va kuah a. Awi bawihte, tinge i rawn haw dawn tih i sawi lova? Ka nu chuan a rawn ti nghal vat. Thawn thut che u ka duh alawm, ka hrilh cheu ten ka thawng thei nang che u tiin ka tawng nghal zat zat. Kan zawhte ka sawi sak khat deuh ka pan chu a lo hrethiam nge a tlan chhe nghal vang vang. I la ngai reng a ni maw? Ka nuin a rawn tih chuan ngai reng lovin ka hmel pawh a la ngai reng alawm. Ka intifai dawn a nia tiin ka room lam ka pan nghal. Ka duh pa erawh naktukah ka thawng ang. An inah ka kal chilh mai ta lawng. Zanri eikham rualin ka chau bawk nen tlaivar pawh peih lovin ka mu hmak. Ka phone ri chuan min ti harh. Hello ka tih rualin Merry Christmas ka duh lai rawn titu aw ka hriat rualin ka mut chhuak pawh a reh nghal vek. Merry Christmas ka duh pa ka tih chuan a rawn nui hawk. I muhil a ni maw a tih chuan ham bui buiin ka aw a, mu leh rawh tiin a nui ri suk ka hria. Ka mu thla leh hnawk. Nu ka inhmeh em? Ka kawr fual pawl hak nen chuan ka nu leh pa hmaah ka inlan. Nalh lutuk bawihte, eng nge tih i tum? Ka pa zawkin a rawn ti a. Ih, ka duh pa ka va ṭhawng ve dawn mawle, ka tih chuan a lo hrethiam aniang, a nui vur vur. Chawhni inkhawm ban a ni a, inah a awm ngei ka ring bawk. Hmun tinah lah chuan Christmas hla play ri hriat tur a awm. Ka thil hawn sak chu enin ka nui leh var var ṭhin. An gate pawnah dingin phone ka phawrh a, ka call nghal zat. Ka duh pa, ka tih chuan thawham hamin enge i tih ve? a rawn ti sup a. Vai ho leh kawpul ho leng ka en kual a, awm ve la ka ti khawp mai, ka ti kual duah. Rawn haw la, i awm ve a ni mai, a tih chuan ka nui hak hak. Tukverh ah dak chhuak teh, maw? Ni tla tur ka thlir mek a nia, ka tih chuan a che sut sut ri ka hre thei. Rei lo te ah ka ngaih em em mai chu tukverh a rawn dak chhuak. Kawl kil lam a en duai avangin min la hmu lo hrim hrim. Thil pek te i dawng em? Awm vei la chu thil pek tur che ka lei asin mawle. A pawi lo, kum thar a ni mai, tih pah chuan a hmel awm dan chu ka en reng a, a ngui ruai mai. Fiam reng chu ka duh tawh bik lo, hnuai lam hawi teh ka tih chuan engah maw a rawn ti sup. Aw, i hmel kha ka hmu duh ka tih rualin a rawn hawi thla nghal vat. Ka lo nui var var a hmuh rualin phun hlukin mai mai chuan tiin phone a dah a, inchhung lamah a lut nghal. Ka lam a rawn pan mek dawn tih ka hria. Ka rin ang ngeiin kawngkharah a rawn lang nghal vat. Ka lam pana rawn phei pawk pawkin ka lo nui ver ver a hmuh chuan a hmanhmawh zual sauh. Merry Christmas Lucifer ka tih rualin ka hmui a rawn fawp nghal hmiah. Ka biangah dumin duhthawh zetin min fawp tawn tawn. Ka awm loh chhunga mi zawng zawng min rul a tum emawni tih tur khawpin a duhthawh. Thawchham dawn khawpin kan infawh hnuah a inla hrang chauh. Tinge min hrilh vat loh? Nang hian min fiam kual reng suh tiin a awmah min pawm bet thlap. Tihpalh, mahse thawn thut che ka duh a. Tisepin a awma bei ka chak thin em em ah chuan ka bei kak. Ka ngai che, ti sawpin min fawp leh mial mial. Hnial ka tum bik lo, kei pawh hian ka ngai ve tho si a. A thil pek ka hawn chu ka pe, a en nghal vut. Sanarang ka chak ka leisak chu a vun uk deuh kharh nen chuan a inhmeh dawn tih ka hria. Coat suit ka leisak bawk. Nangte hi min thawn dan i thiam riau mai. Ti rawh, ka chhungte pawh i hmelhriat a hun e, a tih chuan ka khur deuh dar dar. Ka la hmu ngai bawk si lo, ka zam. A nau kha chu ka hmu tawh ngei a, mahse a nu leh pa ka la hmu miah lo. Inchhung lamah chuan min kaiin min luhpui a, a chhungte chuan min lo en thap. Nu, pa hei hi a nih hi, Bawihi chu, tiin a nu leh pa hmel zahawm tak lamah chuan min hruai phei a, ka zam ve viau. E, a va hmel tha ve, Bawihi tu maw i hming? A pain a rawn tih chuan ka phurh ngei mai. Ka tap tep. Ka pu, ka pu duh tak hi ka haw lutuk. Ka pasal neihna nu leh pa tur te hmaah ka zak dawn tih hi ngaihtuah ve se tha tur. I, Lal, Lalhumsuali, tiin zawi te in ka tawng. Engtin maw? I va tawng zawi ve. Kan tar ve tawh bawk nen beng a chiang vak tawh lova sawi tha leh teh. A nu zawk chuan a rawn ti leh. Lucifer-a chu ka hmer chawn chawn ringawt. Lalhumsuali, ka ti vak, an la phu zawk zui, mak an tih hmel em em leh nghal. An tih nak lovah hetiang hming hi tumah in pu dawn hek lo. Lucifer-a chuan, Nu, pa, ka room-ah ka kalpui lawk ang e, tiin a room lam min panpui chuan ka thaw huai mai. Tinge ka hming hi a nalh loh em em mai le? Ka zak ngawih ngawih tiin ka kun chal. Lucifer-a chuan ka biangah chuan a kut pahnihin a rawn chelh a, min en teh ka duh lai a rawn tih chuan ka en nghal vat. Enge zah tur awm, i hming hi ka hmangaih chhan che a ni a, a chhan pawh i hming dangdai tak hian i lamah min hip tih hria tiraw? Chuan he ka bialnu hmeltha tak hian ka tan Christmas present hlu tak min pe tih i hria em? Chuan kan innei dawn bawk a tiin ka hmui a fawp a. Ti rawh le, leng chhuak ang. Kan pahniha hun hman ka duh a ni. Pawn lamah zanriah ei dun ka duh bawk a, a tih chuan ka nui sen sen mai. Nu pa, kan leng chhuak dawn a nia tiin a nu leh pa chu a au. A nau erawh ka la hmu lo. A leng ve te pawh a niang. Hotel ah zanriah kan ei a. Kan chhuah leh meuh chuan khua a thim chhah mup tawh. Khaw pawn lamah kan leng a. A car chu kawng sirah hungin thing hnuaiah puan phahin kan thu dun. Eitur leh intur kan keng bawk. Sawl leh thi min leisak ve a, chu chu ka awrh ve ve bawk. Ani pawhin ka sana leisak chu a bun vang mai. A inhmeh hle bawk. Mei a chhem a, kan bul vela thingtang chu chhar khawmin kan tuah a, a nuam dangdai hle. A dar nghengin kan thu a, kan titi siam siam. Ka awm loh chhungin nula i hnaih lo tak tak maw? ka tih chuan a hnaih loh thu a min chhangin ka hnar a fawp zeuh. Kawrlum ka lo hak thuah hlauh chu a van neih thlak. Thlasikna thin lutuk hi chu ka ning a ni. Mahse ka bula awm taksa lumna bakah mei a awm bawk a, chung em em chuan vawt ka ti lo. A phone a rik chuan ka awm tha vat, a nu tih ka hmu nghal. Loud speaker ah dah la, ka tih chuan a dah ve mai. Ka thil tum hria se chu a ti lo tawp ang. Aw nu, ka tih rualin nuam tuar ang chian ka lo rum hak hak a, a meng phawk ngei mai. Awi Lalhmuchhuak, eng thil nge i tih? A nu chuan check tlawk tlawkin a rawn ti, ka nuih a zar hle. Ka insum hram hram a ni. A nu chuan kan che sual emaw a ti tak tak ngei ang? Ni e. Heng hunpuiah chuan couple tam tak chuan che sual nan hun an hmang thin miau. Kei erawhin Lucifer a tih loh tawn ka duh avang a ni pakhat. Phone chu rang deuhin a dah. Ka nui vak vak. Enge i hriat? a ti hluk hluk. Phuba a nih kha tiin a awmah ka bei nghal thak. Ka hmangaih pa ka tih chuan min rawn kuah let hlun. Thla a thar ve leh palai ka rawn tir ang a tih chuan lung a phu dup dup tawh. Ka chil ka lem khalh. Ani erawhin ka chalah a rawn fawp lum vung vung. Dar 12 vel thleng chulai hmunah chuan kan awm dun nuam hi ka ti veng veng. Khawchhung lama hla play leh zaikhawm ri chu a inpawlh nawk nawk. Thalai hovin Rebecca-i leh Awmtea hla thlasik rim tih an play laiin thenkhatin kum sul liam hnu an lo ti ve bawk a. Hetiang ang hlimna karah hian thenkhat erawh hrehawm takin chhungkim lai ngaiin an tap ngei ang. Kan haw lai te chuan ka nui deuh vur vur. Inah min thlahin ka chalah a fawp leh phawt. Inmang thain inchhung lamah kan lut a. Palai zan. Ti ringawt te chuan ka duh bik lo. Palai tirh ve te pawh ka duh alawm tiin palai te chu ka en. Ka pa in min melh romance hrai leh nasa tawh mai. I room ah lut rawh Lalhum sual. Thil tih ching pen i duh loh chuan a tih chuan inneih loh ka hlau ve tho nen. Peih lo zetin ka lut hnak hnak. Lucifer-a ka call, a la la duh lo zui. He pa pawh hi ka nu leh pa nen an inthurual chiang lutuk. Ka ning e, palai tirh ve ka duh asin le. Mahse pawi lo kan innei dawn tho, inneih hunah ka duh leh ka palai leh mai ang. Ka pasal tur nen chuan pastor thu min tiam tir chu kan cham dun. Biak inkhat hnuarin mi an rawn inkhawm a. Thenkhatin ka la naupang mah mah tia an phun sur sur te chu hre pha mah ila ka bengkhawn duh lo. Kei chuan mipa rintlak pasalah ka nei dawn a pawi ka ti lem lo. Chu bakah kum upat lama pasal neih te hi naupai an harh duh an ti. Chungte chu ka ngaihtuah a, ka kum hi a awm tawk chiah. Kum 15 a pasal nei te pawh an awm alawm. Kei chu kum 20 ka ni tawh a, a pawi bik dawn em ni? Ka pasal tur hian min hmangaih tih ka chiang si a. Thlalak lai chuan ka uan ka chhuah leh pek a, ka pasal tur chu ka paw vawk mai. Mipui lam an au dur dur laiin ka patawna erawhin mitmengin min khap mawlh mawlh thung. Mi hi chu a khap ve peih mawle. Lawi chal nen kan lawina tur kan pan lai te chuan ka nui var var reng mai. Nu leh pa atang hmelhriat ngah na nana chu zuitu kan ngah hle. Ruai te chu ṭheh mup mupin kei leh ka pasal chu min lam tir. Kan zei lo dun lutuk chuan mi nuih kan ti za hlauh thung a. Tunah chuan ka ta ka khawih thei ni ta tiin zan kan mu tur chu min kuahin khawih ka phal ngai loh ngei chu khawihin a nupui ka nihna chu a nem nghet ta. Ka lawm a, ka hlim veng veng. Ka thianghlimna latu chu ka pasal a ni a, a hmela mi ngaihsanna lang chu ka hmuh hmaih bik lo. Ka hmangaih che, naupang harh a tih chuan kei pawhin ka hmangaih che Lucifer ka ti ve vat. Hlimna in min tuam a, nitin chuan nun lo nawm zia leh ka pasal min hmangaihna leh dawh theihna ka hmu a. A fanu leh fapa harh zet zet um kuala tuala an pa fathuma an infiam chu thingpui inchungin ka thlir reng. Ka nui leh hak thin. A fate harh lutuk chu keimah min dem fai vek leh nghal. Ani pawh a harh tehlul nen. Hei hi a ni, Doctor Lucifer-a nena kan thawnthu chu a tawp ta. Awle, ka channel min lo thlir sak tute inchungah lawmthu ka sawi a. Doctor Lucifer-a chu tikhan a lo tawp ta a. Thawnthu dang rawn tihchhuah leh vat kan tum dawn nia.